Buaina hun thlira tih tur, Buaina hun atana taksa lam mamawh phuhrukna tur chhekkhawm reng reng chu Bible nen a inkalh a ni tih Lalpan vawi tam tak mi entir nawn tawh a. Mi thianghlimte chuan buaina huna eitur chu inah emaw, lovah emaw an khawl khawm chuan rama khandaih leh ṭam leh hriawmna a lo thlen hunah pawng nekna a chhuhsak an ni ang a, hmelhriat loh ten an seng zawk ang tih ka hmu a. Chumi hunah chuan Pathian rinchhan ringawt mai tawh tur a ni. Anin a enkawl ang. Tlachhamin emaw rilṭamin emaw ka awm hek lovang, thlalerah chuan Pathianin dawhkan min buatsaih sak thei si a. A ṭul chuan Eliza hnena a tir ang bawkin choak te pawh a tir thei a. A nih loh vek leh Israel te hnena a ti ang bawkin mana pawh kan tan a rawn sur tir leh mai thei a ni. Buaina hunah chuan mi thianghlim te tan chuan in te leh lo te chu a hmanna tur a awm tawh lovang. Mipui thinur ho lak ata tlan bo a ṭul dawn si a. Chutih hunah chuan tunlai thudik theh darhna turin an thil neih te chu hralh theih a ni tawh hek lovang. Buaina hun a lo thlen hmain mi thianghlim te chu phuartu leh tihnawktu zawng zawng lak ata an inhlih kian vek leh inthawina a Pathian hnena thu an thlun hi Pathian duhzawng chu a ni tih entir ka ni a. An thil neih te chu maichama an hlan a, Thahnem ngai taka Pathian hnena tih tur an zawh chuan chung thil te chu eng huna deh ral tur nge tih a rawn zirtir ang. Chutih hunah chuan buaina hun atan an lo zalen tawh ang a, anmahni uai bettu tur hnawk an nei tawh lo ang. An thil neih te an kawl zui zel a, an tih tur Lalpa hnena an zawh fiah bawk si loh chuan tih tur a rawn hriattir lo ang a, Tichuan an thil neih te chu an chelh zel phalsak an ni ang a. Tichuan buaina hunah chuan anmahni delhtu tur tlang lianpui angah a lo chang ang a, dehral an tum ang a, mahsela an thei lo vang. Thenkhat te chu lungngaiin hetiang hian an tap ka hre bawk. Rawngbawlna a chau va, Pathian mite thu tak chakin an ṭam chhawl a, chu tlakchhamna phuhruk tur chuan ka lo bei ta si lo va, tunah kan thil neih te lah chu hman tlak a ni tawh si lo. Lo thlah vek ila, vanah ro lo khawl khawm teh zawk ila aw, inhlanna chu pung lovin a kiam zawk zel a ni tih ka hmu a, hman zawh a ni ta a ni. Pathian chuan a mite zawng zawng chu an thil neih te tum khata hralh rual vek turin a phut lo va, nimahsela zirtir nih an duh chuan a zirtir ang a, a tul hunah chuan engtia deh ralh a, eng huna hralh tur leh engzat nge hralh tur tih a hrilh ang tih ka hmu a. A lo kal lehna thu puan nan tun hma khan thenkhat te chu an thil neih te hralh turin a lo phut tawh a, thenkhat te erawh chuan a tul hun atan an la vawn rih a phalsak bawk a. Tichuan rawngbawlna in a mamawh ang zela dehral chu an tih tur a lo ni thin a ni. In thil neih kha hralh ula, thil thlawn pek pe rawh u, tih thuchah hi thenkhat chuan chiangin an sawi lo va, kan chhandamtu tum chu chiang takin an tarlang hek lo. Hralhna chhan chu hnathawk thei mahni inchawm thei hnena pek turin a ni lo va, thudik puan darhna turin a ni zawk. Hnathawk thei reng si chawm leh thatchhiatna chin dawklak tir hi sual a ni. Thenkhat te chuan chhangper te leh sangha te avangin Pathian ropui nan ni lovin inkhawmna zawng zawngah tel vek tumin thahnem an ngai a. Chung mite chuan an in lamah hna thawk se, an kutin thawk se, an chhungkaw mamawh phuhruk nan leh tunlai thudik puan darhna hna ropui tak chhawmdawl nan thil tha chu ti zawk sela a tha zawk daih ang. Tun hi vana rokhawl khawm hun, kan thinlung siam felna hun, buaina hun atana inpeihna hun chu a ni. Kutfai leh thinlung thianghlim nei te chauh chu harsatna hunah an ding khaw chhuak thei ang. Tun hunah hian Pathian dan chu kan rilru ah chalah leh kan thinlungah ziah a ni tur a ni. Khawvel thil lungkhamna leh ngaihtuahna a khah hi a hlauhawmzia Lalpan mi entir a. Thenkhat rilru chu tunlai thudik atang hian hruai bovin a awm a. Lehkhabu leh lo tak chhiar avangin Bible an ngainatna te pawh chu hip bovin a awm a. Thenkhat chu enge kan ei anga kan in anga kan sin ang tih lungkhamna hian an khat bawk a. Thenkhat chuan Lalpa lo kalna hi an ring hla lutuk vei nen. An rin aia hun chu kum tlem tein a lo sei leh deuh avangin kum tlem deuh tal chu chutianga a la awm leh rih chu an ring a. Hetiang hian an rilru te chu tunlai thudik atang hian khawvelah hruai chhuahin a awm ta thin a ni. Heng thilah te hian thil hlauhawm tak ka hmu. Rilru chu thil dangin a luah khah chuan tunlai thudik hi a luah lan a, kan chalah hian Pathian nung chhinchhiahna atan hmun a awm thei lo a ni. Isua hmun thianghlim bera a la awm rih hun tur chu a tawi hle tawh a, hunin rei a awh dawn tawh lo a ni tih ka hmu a. Nikin nia kan chung thu relna dan bu Bible ngun taka chhiar nan hian kan hun awl neih apiang hi i hmang ang u. Ka unau duh tak te u, Pathian thupekte leh Isua Krista hriattirna thu hi englai pawhin in rilru ah te lo awm sela, khawvel thil lungkhamna te leh ngaihtuahna te chu dip ral vek rawh se. In mut leh in thawh hun pawhin in ngaihtuah ber ni zel se. Mihring fapa lo kal lehna tur hre rengin nungin thil ti thin rawh u. Chhinchhiahna hun hi a tawi em em a, reilote ah a liam ang. Tunah vantirhkoh pali ten leithli pali te an chelh lai hian kohna leh thlan kan nihna hi i ti nghet tlat ang u.